Crystal chu apasal chan him nan chuan Mr. Goodwin ma chuan a thing thrit na kap maya Mr. Goodwin a chuan makloti ane zapok Crystal chuan Zeno Goodwin khong ai takin Charlie chu kaltirla Charlie chuan he thila hian engmai nam hena nei velawa mi pa ngai mai nia chuan ke ma min hon e chuan ke ma laka hian kut chu thlak me ko antia o Crystal chu he tiang hianin atlan tiote tang khan thu oilang chuan he tiang house na zong zong he kan thlen tiang lo tu ania apui hle maya tina han nuya chuta a phone chu kon phora an naw pakhat chu ava phone ani hey longai thate Charlie chen tinge om tak engine fail theta em antia hela driver pa hian o chung fail to e motor kan kan su to e an lo ti ole ka khathia me tin phone chen da chuta la Crystal chu thina rim khop mai Zeno en thil nge moi ti de ira phak le mai I thil ti man hi chu idat tur nge nge yang antia nie ma se I pasal du takha tuna chuan motokin an sihlum to ni chu chu ka ti pon ni lawa midang ti zo ka ni chu Crystal poi ka ti khop mai ma se hi huyang che ka thui oi lo ni chuan I pasal chunga thlingang kha I chung ta chunga po a thleng thei ni o ati ta Crystal po chu a beidong khop maya lungai thlang che tuna tonga thlakata nang hinu puitan ka nei don che a I duai mo du lewo mo alo thang don tho tho ma se tiang thil te no hi ni ta ka wangin thlakhat po ari ma main ka khia ni sari nuwa kanin nei mai ngai don ani chu lo fiang che chu ti ni lo chuan I chung te chunga hin nge thleng don ka sui lok sa thei lo nia tina vau chho tan ta ni chu tiang a chung te manga vau tak no chuan Crystal ni po chuan engma a sui talem lo ani ole hetilai hian Charlie omna lama chuan motorin Simon ate khan lo kala poimo mel tak takin an ron zui deuh khup maya kong sira mi pakhat lo le tang mo chuan Simon chuan Mr. Officer biteu tampui ha lo an han tia thisen alo chuang sa khop mai an naw pakhat chuan kan tampui ha wa tangai ni ngoite police lampang kong ha la thain ka khia damdon lama kan khuen ha wa tangai bok an han tia rang takin police chuan han kong ha la ni heti lai hian in lama chuan Crystal nu le pa te chu an lo lom khop maya pa bel chuan ente chanchin lomum tak mai ka khresin go to in chung ko chuan in ne na chu tun ronga ka khat nuwa am boi pui don ani chu chuan kan mak pa ni nu chuan mak ta doi som nga kana ka na gon thun do tanga kan malam hun chu avan nuam don takem lo te ya nu bel chuan ningot mai ngoite kha kun do pa kha khuyang yom tak ani kham buina gon siam le em lawang chu mo a han ti chuan eng ma lungai tuam lo Mr. Goodwin an ani kha chu a boi pui vek to tuna kan ti thil zong chu in ne na ta na ro im bu se hi ni mai an ti ya lo hlem ve khop mai ole Mr. Charlie Mr. Fisher ani bok chu khoma hin lo mo anaw te ho chuan an lo om puya na gon hak chok to hol mai Mr. Fisher yawan hak chok ta mo idam chuak ang ti kan ring reng ani entingi om I try am no kan ting al wata han nong mak ini to an ti chon oni e Mr. Fisher la thum chung kan zong to chia eng ang house sat na nge mo I lo tuang le poi kan ti khop mai ale pe kha choni ki nga kan om tat tonga nong ma cho ving khoya ma kan kal tio to lawang che an lo tia chuta an hoi vel goya khoya nge Crystal hi oma an ti chuan Crystal le a inge om zia a hei VIP room ania tuma anom vel he nem an ti chuan Mr. Fisher hian kanu pui chung chang lam ko soi kanu pui Crystal hi khoya nge om an ti chuan inga nu pui nei to mo inge ni om zia an ti ya ma se Mr. Fisher chuan ro chuan kha Mr. Goodwin an ti kha Crystal chuan pasala ta na nei tu kan lo khoi mo phone hamilo pete an ti ngal wata Simon a call ha ro ati Simon a chuang tak chuan han call hala hey Simon thil pakhat min ti sakla ka do ni an tia o te rang mai inge ni ta lo ti heti lai hian Crystal po chu a chung te chan him nan Mr. Goodwin a chu pasala ta na nei mai lo ngai ta a
apa chuan lo hruai ru ta in nei function mang tur chuan stage a chuan an kala midang ho chuan en teu monu so awan mel tha em ve a alano pang nel boxia Mr. Godwin an son anin me hle maya lo ti ningot mai Godwin chung ko hian ani hi nupui ta na anei thena tuin makta duai somnga anu le pa te pe an tia sin chung te chuk lo khria an ti ti la hian no pang pakha chuan anu monu so thapin ka khatlat nga tingin yang le lo ti ve a anu le pa te ngai ni so pasala nei to don sia lo ti ya Mr. Godwin chuan hey Crystal imi tu kha kho in nei la ya khatinga mi tu ti tla kha ka du lo nia Mr. Godwin anu pui ni de chumi tam takin an cha ka nia chu wang chon hlim takin phot me te an lo ti ni heti lai hianin Mr. Officer po chu a kon tho chuak ta anau chuan Mr. Officer ila chak thasi lawa chu wang chuan en kol nei lam mo sin khoya ma kal lo tu ka nia an ti chuan kanu pui chu medangin min chu sakan tuma helai munai ko mai me the thinem ka kalangai lom a han tia Mr. Officer chu tiang khop chuan em nia ani chi mangai idin hun zong zong te idin a zong zong te hi ngai to da se ani ai tha me chitam takin nang te chu an duang chu a han tia ka khela Mr. Han ma se Crystal lo hu chu binang tuma ka du lo ani ha kanu pui ni to wa ka phasan thei ro ni min kha thiam don ya tin pon lama chon chuaka ani chu Mr. Officer kan kon zui ve ha lang che tin a zui ha la ni heti lai hian an nei tiu tu chuan pi Crystal hi Mr. Zeno Godwin hi ipasal tak tak tan ipum thayem le tin zo na chu han zo ta ai pom lo a kon ti chuak ta lol mai an meng phok na salom ta khop mai en thil nge thlang ta inga tingi chu tianga soi tak mai le a han ti chuan midang ho chuan ka rin dan che ni a mel so hlim lo mel tu ka ti luina in a chung te son an nei ti ani nge nge yang an tia midang ho chu lo phun deuh ta sap sap mai in nei tir tu po chu a lai ta khop maya ma se Mr. Godwin chuan te zero anexa se zero an tia ole tuna hianin monu le mo pa chu zungbun anin bun tir don ani tin an sei ta thawa ko chun lo beng deuh sap sap mai ti chuan le no pang te flow ga su ang kala zungbun chu kan pe a ti chuan Mr. Godwin chuan khoi mo tin zungbun bun tir tu chuan a kut tang chu a han lak saka adu lo chung chung chu zungbun chu bun tir an tum heti lai tak hian Mr. Officer chu a kon lut ve ta to ngal ro tin kon out ta Mr. Officer a kon lang chia mai chu Crystal chu lom hle mai Charlie tin an au nga la midang ho chuan makan lo ti Mr. Godwin pe chuan engin yom zia ani so kan da thadon ni rom ni an tia nu ber bo chuan pa ber thena chuan do tak ka hlo ang nge so buena kon siam le don ta ne so ka so yang chia khan an tia chu pa mai mai chu nga tinge mo buena a kon siam cho cho le voin pe chu buena siam lo hun tak ni sin mo la tin a thina rem khom mai chi chuanin Crystal jo kan tlan pheya Charlie du tak tin an pani chuan anin ko ta chat maya Crystal pe chu ame tui atla zo yani Fisher chuan Crystal ka kon thleng to e atia an soidan chuan motor an su chia i thi to nin an soya hetiang ilong lang le mai hi makkati ko i thelo ni i re si to wang boxia idam tha chu ka van lom takem a han tia chita Mr. Godwin te khan kon kal na ya chu pa chu enting emo thadewa alo lo om thei de motor an su kha ni sia tin along ai to ni Mr. Officer chuan ka tha lom nangma chan him tu chen ka kon le hi ngai lom an lo tia nu bel chana kon pot thena Crystal voin heng ni nge khana nge zino na inin nei ni hi hetiang ai yom hi amoi le nem a han tia kanu ka sei to kha ka pasal chu Charlie ni ya chuan hei alo la thelawa ala dam boka chu wang chuan pasal dang ka nei thei ro ni tin han sei chuak ta eng thu om zane lo nge moi sei le Charlie hi mo kut do mai nei hi kut do tu nge ni ti po khelo a khriat na lo mai en tinge he tiang te pasalatan in nei thayang lo nei pon la kini chung kam pom thei ro hum a han tia chita Mr. Charlie chuan
kapi ni amma ka chuan ka khriat na ka hlawa tu nge ka ni ti ka khre lawa a chan chu sei tuang khan ka khriat na ka hlo wang ania tuna chung ka khriat na zong kha ka nei le to ni Crystal tuna hian ka ni na dik tak he khil chela a thain ka khria a han tia a han sei don chuan Mr. Goodwin chuan khatiang khan dot phua chop mangin min ron bum tum mala Crystal hi kan pui tu kan tho chu wang chuan ani hi Goodwin chung ko mo nu tan atlak be ko ti hi ro khuyang che ti na kan tong khala Zino nang hi Goodwin chung kwa an fapa an ro lo tu tu ni ti chu ka khrialom ma se chu tiang ni wang chuan ke hi min do thiang lo ani o a ron ti ta chu te thu nei tak mai a tho kon soi ta ka chu mi dang ho chuan helai tlangwa le tu nge mo ni chia le Mr. Goodwin po aza lo le maya thil ti thei tak ani don hi mo le an lo ti ningot mai he khopu ai cha Mr. Goodwin a thu hi tu manan hil ngam lo sin mo le ti te pon an lo suya ti chuan Crystal po chu hlau thong ve do ta Charlie i thil se khi kha chiang em Zino te hi miten om tak an ni hi thil hlom tak tak an ti thei nia chu wang chuan ka tiang khan ti lo la a thain ka khria tin zoi te chana kon suya Crystal lau ma ta che voin hi Zino Goodwin ate in lulin ni ani don hlai nem ani ai thu nei zo khi he khopu ya hian an um nei ti hi an khero ni a on ti ta chu ta le mi pakhat puta ka pakhat hi a on kala an khopu ya thil ti thei tak ani ya tuin nge kan thu nei na chu tianga za lo chu oma a on ti an out pang mai tai lo chuan kapu he pa hi ni ni thu nei na po a za lo ni ma se ilo kha thiam kham don nia a chan chu he pa hi ni chin deuh mai khan motor accident atoka a thua ke chiang lo pon ni mai thei in chung kwa he tianga za lo ta kha soi hi a at wang ni a han tia chuta Mr. Kau ta chuan he tiang no pang ho hian an thu soi hian kha chiang thrin lova an thu soi hian buena then thei don ti te hian kha chiang lova apoi don hle mai an tia chuta Mr. Goodwin po chuan Mr. Kau to he hi zu ke man kan lo chin felange security ta kha kang takin lo kalula helai pa hi han pe chuak ngal teule a ron tia chuta le Mr. Officer naw te khan kon kalta khatiang khan kan president khain tingam mo ingam phot chuan ti ta cheu a ron ti ta chuta le mak te deuh mai chuan kon hoi phok ta sup maya a kon kal nai ve ta Mr. Officer kan lo thleng tu e a han ti chuan midang ho chuan so pa so kut do ni rom ni Mr. Goodwin khan kut do tlangwal ti khana soi sia entinge president tia an ko thei zok le an tia ma se thang kha chuan tumla ya chuan mi te hian lem chang hian thiam lom mi bum nan eng lem pon chang theiang chu president chu lo ni chirang chuan ke hi chu he khopuya mi ho sabek hi kan yang chu male tin fiam tu thonan ten lo manga an lo nui vera Mr. Ka ta chuan ngoi te thiam pa nang he ka mu to hnui ang reu mai a khoya ma chuan kanin mu to in ka khia chuan he hi president ti ni ko ti ko kha khoi company president nge ni a han ti chuan ani hi mo tin sei fi han tuma ma se pa bo chuan Mr. Ka ta an thu sei kha enga ta mangai chu a an thu sei kha ngai tha chu boina siam tu te mai mai ni kha lemon chang ni kha kan kha chiang lom an hi kut do ni a ka fanu hi na khoi e ma wang ne en kola pasalatan anei chun zom ta a eng doi ngien man po ka khalo ti chuan voina hian ka fanu pasal ne na tu ga chuan boina kon siam le ta ni hi ti na han soya mi zak thailo tak tak an ni hi an tia nu ber po chuan nia kan kha chiang kop mai ani hi kut do ni a athuam ho zong te po hi kan fanu na alei sak ve kan hi an lo ti boka chuta hela ya Mr. Hana hian Mr. Officer hi kut do ni lo nang ni ho hin kha chiang lo ni a han ti chuan Mr. Officer ka chuan han soi fiang ai lo ngoi to ko alo tia ti chuan Mr. Goodwin an hena chuan Mr. Goodwin company hian in ti thiam lo ka tul lova in mel ma kha pa tul ka ti lem lo Crystal hi nupui tan in ei du thui soya eng wangi nge ani hi nupui tan nei du chan de I phu ga ngam ti hi soira ka do ni han ti chuan Mr. Goodwin chuan ni chung chuan ani hi nupui tan nei thei tu ling ber chu ke ma hi ga ni a chan chu a chung te hi mak ta doi som nga ka pe don tin khrem chu tiang chu iti ve thei don em ni ya a han ti ya Mr. Officer chuan chu zong chu mo a han ti chuan
chú zong chú nị đầu về chú mấy nị đầu viên thiếu đắng tấm tặc anh xung đột nạp bốc cái bùi thấy bốc lòm năng hiền anh em một tí thấy này về đây chú ai hậu bùi chú tí thấy này đó nấm nỉ chú ai hậu bùi in tiệm thấy này chuan Chris tới hi cái chú bùi mẹ là vòng chế anh tia Mr. Fish chuan à thôi tôi này cho sấy khác gần giờ vai cần khai phép bốc à chú vòng chuan ít thu cái suốt lẽ mẹ xuống chế anh tia suốt rồi về nắng cụt đỏ mấy chuan anh mấy thì thấy chuông đầu tí cần khai lòng mặc từ đôi sông ngã chú im mít bên này hùng hải là vòng tiền à hẳn nuôi về đó mà sẽ Mr. Fish chuan mặc từ đôi sông ngã chú tắm mít thì view này chuan ít दिन muốn chú à hậu bùi chiêm lẩu thì na này chú à hẳn thì à chú ta Crystal u nấu ba tay nào hiền Crystal hệ ba hi mía này hi anh ấy sửa bộ khách chiang tao đâu chú vang chuan hệ lại trong hiền số tiếng hàn mấy gọ à hẳn thì à mà sẽ Crystal chuan hệ lại hiền anh ấy hi mía này là vinh năng mà anh ấy khi in anh ấy hi anh ấy này là cái này lại khan sum vang à này cái này là va cái màn cái tụ thần na vang à này cái này anh ấy hi mía hậu sự tắc lâu này mo này đâu em mo có pasal tan chuan ani chau hi ka thlang to ni a han ti chuan anu la pa te chuan awa han zak lo e he tiang ang me che zak lo lu tu ki kan fanu ni theyang ti kan ring do a mak hle mai an lo tia chuta Mr. Fish chuan tong chuata kanu ko pa Mr. Godwin chuan poisa chu a pe to chu em ni a an lo tia pa do chuan ka pa ti min ko ve lamo ke hi ipa ka ni lo chuan khatianga min ko tu po khan nang hi eng mai ne lo ti hriang che an ti zuya moite in soidana tong chuan mak ta doi sumnga chu ala pe che lo chu ni mo a han dia Mr. Godwin chuan kanin tiam dana chuan in nei zo a pe dona lom chuan he ne nei zo phot se a kaw na mak ta doi sumnga chu ada nga lang a han dia pa do chuan nie Godwin chung ko ne na kain ram dan chu chu ni he ne nei zo se poisa chu ka dong ngai han ti po ka ring bo anh mà lâu thôn nó cái này rồi về anh thì à mà xem Mr. Fish chuan cái lâu khuyết đàn chuan chút tiền anh ạ mấy千万bây giờ cái này bị đón này chuan in này mai cái này bị chuyển khai này gì à mà xem Mr. Godwin mặc từ đôi sum ngã chuan in này tắc tắc lâu chuan vang chuan ít hấp bị đầu mấy anh ấy giọt lâu mò anh thì à Mr. Godwin chuan này rồi về cái chung tên này con suy phépตัวmặc từ đôi sum ngã chuanเป็นไงđòn năng anh in đột con suy về lâu anh thì chuan chú tiếng anh ấy cho tôi đã hiện biến hóa là nếu mấy lòng ít bị thấy nghe bị thấy đâu chú đâu anh ấy là ít bị thấy này chuan cái bọn ít thì ai có bị cái thì thấy gì cái so về anh thì chuan chú ba mấy chú mình vào về tiền em này à anh thì chuan nè cái vào chân này biểu mày ít thì thấy nghe thấy đâu cái lỗi anh chú anh thì à chú ta lẽ mày bạc khát thì ai còn lòng về đó mày tôi nghe mặc tôi đuổi sum ngao chú cắn này đầu thì à gì nó khá cái cả tại hiện mặc tôi đuổi sum ngao chú tôi này hiện anh chung của chuan bị ngã rồi lẽ anh thì ta Mr. Zino chuan ti fuin ti deuh chuan kha mo ko se gain kha mak tu sum nga chu heta hin om gang lom an ti ta mi dang ho po chuan Godwin chung của chu thil ti thei tak an lo ne tak tak ani hi mak tu sum nga te mai chu enga ta man ti lo ni hi mo le han han ti ya mi dang ho chuan Charlie an ti hi azak don ani hi Godwin chung của nen hetiang hian in chona the siam vela a le mai an ti ya chu ta pa bo chuan tong chok ta à Zino tôi nằm bên bếp mà là ngay đâu nè cái này tiệm mang khăn này rồi cái tiệm phèo thấy đó cái này tiệm mang khăn tiệm khiang à thà cái tiếng nghe à hẳn tiệm mà xem Mr. Godwin chuan nhìn đầu về hay tiệm mà bố có ôm tắc xia chuan pойसा hi bếp phốt châu là thay cái khía pойसा cái bếp con nào châu mi bạc hạt chín phèo đồ cái này bọc tiền Mr. Fish cho hẳn mel pa coi cả tụi đầu hắn lâu lâu đấy mà tụi sống ngã chút biển đấy tiền hắn còn lá cả chuan han swipe ta call chuan transaction fail swipe thale ole a kon ti ta tlat mai a fail ta inge niom zia tin an meng phok na sa ta hlom khop mai dai a chun zom che episode le kan kon tiang lo chu hun lo chang la kan kon ti chok le ba don ne o